I zarah subscriber sangkhat ka lo nei tling ve tawk a lawm em em a ni. Tun tumah chuan Teu khawmuai kan bel chiang leh ang. Tunah hian Myanmar flag a lo lang a, Myanmar flag hi General Min Aung Hlei thlak a maw kan lo ti a, Sanghnih leh sawmah khan Myanmar flag hi an lo thlak daih tawh a ni tih kha internet ah ka hmu a, update lo thei khawp mai. Teu khawmuai pawh an ral muang deuh tan niin a lang a hei. Hei hmannia office chhunga ka luhna video hmasa khan min sawi tha e anga tinge bawm ten ka mai rap puak mai tur sin tih ka hlau hnuhnawh leh khawp mai a ka rawn ti lang zuai ni. Se mipui chu an la tam viau lo hei an la reh thup mai tilai vel pawh dawr a inhawng tawh a. Hetiang lai bawr vel hi ram buai hma kha chuan mipui tamna hmun deuh a ni a hei tunah chuan kut thliah tham bak an awm lo ni khawlai velah motor hmuh tur a awm zeuh zeuh a chuti em em a tiang khaw pawh khat luih luih ang chi khan awm lo a ni tiang lai bawr vel bazar na hmunpui a nia mihring chu dangdai tawh khawp mai. La awm lutuk lo na chungin heti hian dawr te engemaw chen inhawng awm tawh a hmuh tur awm ve nak tur motor pawh tlan zur zur tawh a thian. J J kuhva dawr helai hi kuhva nei tui khawp mai bike vei vak a tam a motor erawh hmuh tur a awm zeuh zeuh tih vel a ni hei vawiin hi inrinni a ni a hei bazar pawh hmuh tur an awm mang lo a ni dawr te chu an hawng ve a customer erawh an nei lutuk hmel lo ni tih hian an reh ve ṭhiap a ah pawn chhuak in tam lo a ang hrim hrim zawk e ni hi khawdar lama sunday hmang tura haw tur an ni. Pu Omeka mahni a ral rawn tlan ve a nih saw hei helai te hi chu. Dawr lian lutuk a nia Zoka thar lamah sawn a inbeng bel deuh a an haw ngam tawh lo a ni tih hian hei an inpawl a reh rap mai. Phone dawr pawh in hawng ta rup mai hei. Dawr dangah chuan dawrtu nei mang an awm lova hei zu dawrah chuan dawr nak nak tun tam mizo te hian zu kan lo duh ber a nia nge hei ti hian hmelhriat te pawh an awm ve nak mai. Hei pawh hi bar pakhat a ni a nai nai bar tih a ni a engvang a inkhar nge anih kan hre lo. Hei hardware dawr lian tawp awm a tah hian. Hardware chauh pawh a ni lo thil chi hrang hrang. Thlian thawt tak tak chuan Burma flag pawh khi a nalh khawp mai a intheh phe siau siau mai saw Mizoram lampang pawh a rawn lang e. Vawinia hian Tiau lam a kai a thil leitu te pawh hi anmahni khua chauh bik an ni lova hei hemi te pawh hi Zokhawthar awm reng Tiau lama va lei duh deuh kher an ni rinawm deuh a tihian Zokhawthar awm reng pawh Tiau lam hi kan pan chang chang a tlawm deuh bawk thin a ni. Aw tuna ka rawn tih lang hi sipai camp tiau sipai camp kha a ni a hei tlang sang tak tak ah khian mi tam takin in an nei a tunah hian zokhawthar ah hian an la awm a ni. Khi lampang tlang sang lama awm te zokhawthar a an la awm chhan ber ni lang chu eng eng emaw thu thang neuh neuh hi. A awm a engtin tin emaw in er let dan tur sipai camp rawn beih leh tur tih thawm thang vel an hriat reng avang hian lo in beih leh ta se keini tan tlan an hla dawn tih vel in la hlau a chuvang chuan tam tak hi Zokhawthar ah ral tlanin la cham bang a ni. Aw tuna kudam lo langah hian chhungkaw sawmthum atanga sawmli inkar bawr vel ral tlan an la in kulh a ni. Helai hmun an chhuahsan dawn meuh chuan an hup khurin an hreh ve khawp mai. Aw tuna video lo langah hian chekan lampang leh tahan hnai vai ami te. An inzar a tah sawn tisawn an awm khawm hlawm a ni. Aw tuna video rawn lang hi hmannia tiau khawmawi lama inkah a rawn tlan te kha an ni tlangpui hlawm a. An ni mi tam tak an let phei tawh kan tih kha a ni te chu let lo zing ami te an ni e. A tawp thleng a mi lo en sak thin turin ka ngen bawk a che.